Awle, thlirtute chibai ule, ei zanina hun tha tak mai kan nei dawn a, play-in thlir lawk review kan nei dawn a, kan phain pawt let leh zeuh ang a, chumi zawhah NBA playoff first round intum thei te kan en dawn kan thlir ho dawn a ni a, kan sawi ho dawn a ni a. Zanina panel ah hian Sir Kesia, Sir Apela, Sir Tima, Sir Rina te an rawn thu a, kan titi khawm ang a. Play-in bik ah hianin Golden State leh Lakers tih loh hi chu kan sawi thuak thuak ang a, a hmuh nawm ber leh Game of the Year kan tih a kan sawi theih hrih, playoff kan luh hmain kan sawi theih hrih, midang pawhin a an sawi ber kan khel zuai ang a, chumi zuah chuanin play-in kan kalsan ang a, playoff ah kan lut dawn a ni. Leh hmasa berin Sarkesia kan sawm ang a, a duh duh play-in match li ah khan rawn sawi sela chuan a thlur bing tur Lakers leh Golden State kha rawn sawi se a tha ang e. Sarkesia sawm ang. Ka thei maw? Aw, ka lawm e. I a hmasa berin NBA ka team duh ber zinga mi Spurs te hi sawi ka duh a. Tawi taiin i Spurs hi playoffs ah kum 22 chhunga zawn playoffs lo khel tawh kha ni kum kha tawp kum a ni tawh a. Ni kum khan a tawp a chuan tun kumah hian playoffs khel leh theihna chance hniam tak ni chungin chance an nei a amaherawh chu Memphis an hneh lo a an tha lo. Popovich-a system hi a tha tawk tawh lo tih then chuan an ngai a mahse chuti lo mai maiin a team hi an tha tawk lo niin ka hria. A sawi thui lo mai ang kan sawi dawn chuanin thui lutuk dawn e Valanchunis an ngam lo deuh tih erawh kha chu han sawi ta ila chuanin Wizards te pawh kha han sawi sawi tur awm vak lo na mah Tatum a rawn em a tin injury list a awm Ho kha a rawn khel thup a, mi pathum an ngam lo a nih deuh ber a, chuanin Brown tih loh a rawn khel ta vek kha a ni a, tin a lehlamah Bill te an lo an dawn loh ni a lo ni ve leh bawk si a, kha khan van duh phanin ka hria chuan Pacers leh Hornets kha chu a vaia sawiin team naupang zawk experience nei lo zawk kha an hriatin ka hria a tawi fel deuh chu chuan sawi ta ila chuanin Lakers a kan sawi nghal dawn em nge nakinah I duh leh sawi nghal rawh i duh leh sawi nghal rawh chuanin i rawn let leh dawn chuan aw chuanin khan sawi kan sawi zo a dang pathum kan sawi zo ni mai ta sela i a chip a kan chip dawn hi chuanin a tam em a tikha kan mahse keimah bikah chuan play in hi chak zawk tura ka rin zawk zawk an chak vek tlat mai a mak ve khawp mai a tuna an khelh chinah hian chuan Lakers leh Golden State kha kan an en hemi en tur ho te pawh hian an en vek thoin ka ring a. An player pawimawh pathumin an start chhe em em mai a Lakers leh Lakers lamah tin kan hre tho a LeBron leh AD leh Schroeder an an rin roll offense a an rin roll tur a ngaih te an khel chhe em em mai a ni bik takin first half an khel chhe em em a chuan Golden State an khel tha ang reng a naupang an khel tha pool te pawh ani hi backup point guard a hin nge shooting guard ang pawn kal kawp ve thei nakin lawkah pawh Steph Curry ang mai a khel thei tura threat nei sanin ka hria kha kan hmuh thuak chuan third third quarter a mi LeBron a post posterize dang khum tep a mahse miss hlau a aw khati anga theihna nei kha nia a zuang thei a a tlan thei a shoot thei a ball handle thei a engte pawh future chu nei tha khawpin ka hria Klay Thompson an ngaih an mamawh hle mai a an mamawh hun tak chu hun harsa a ni ta a ni an player naupang ho kha first half ah chuan an tha lutuk a pangai lutuk a mahse hun harsa ah clutch time ah an lut ta lo tlat mai ni i kha kha i Curry leh Draymond an mal khawp mai Wiggins te pawh eng an la ni lo tlat mai kha tiang tur khan chuan Lakers lam erawh a hunah tak player tha rawn che tha AD pawh second half a rawn che tha LeBron second half a rawn che tha chuan sawi hmaih miah loh turah chuanin Caruso ni kumah te phei chuan hei eng emaw rawn khel lak lawh thenkhat phei chuan anmahni ah ngei pawh a ni ta, sap ho ah ngei pawh a ni ta an troll thin. An troll nasa ve lutuk ani. Mahse hei lungawi lungawi taka khel a, phur taka khel that zia kha Caruso hian a rawn ti loin ka hria. A hlawh te a sang lo tih kan hria midang lakah. Mahse lungawi tak leh phur takin a khel a. I Curry tana defender hnawk ber a rawn ni a, group ah te pawh kan sawi ho tawh ta. Kha khanin i awmzia thui takin a neiin ka hria. Tin Schroeder hi a rawn comeback Covid hnu khawp comeback hi tun tum ne pressure te pawh sang a nia nga tin kan sawi tawh angin game khat a nia chak lo zawk a chak zawk luh nghal mai a nih vangin pressure a sang viau pawh a ni mai thei a ka tin pressure a la thleng lo pawh a ni thei a tin a khelpui te player tha lutuk an lo nih vang leh an tumpui te player tha lutuk te mai ang champion team ve ve in tum an nih vangin a buai pawh a ni deuh mai thei a rawn siam that chu ka ring a. A pumpui thu khan Lakers team kha experience an sang zawk a, Golden State kha experience player an neih tlem khan chak loh chhan ni deuhin ka hria, an chak lohna pawh an chakna pawh an chak lohna pawh a inthlau lo khawp mai a, chuvang chuanin Golden State hianin future an nei chhe a in ka hre ta tlat lo mai, tikhan kan khar rih phawt ange. A lawmawm khawp mai. Fel nalh khawp mai a, Sir a fel a. Sir a fel a. In unmute. Oh, hei, playoff khel tur kan hre chiang ta a nia, Sir Casey rawn sawi ang khanin keipawh play in game ah khan ka rin te an chak vek hrih a, play in game pakhat en tur a la awm a, naktuk leh tuk leh kan la en dawn a, kha kha number 8 seed tum tur te zawnna kha a ni dawn a. Chuan a hmasa berin kei chu ka sawi duh chu hemi Pacers ho roster hi a tha a tha ka ti khawp mai a, mahni khanin Hornets kha an hneh viau a, an hneh viau a khanin an player tha TJ Warren, Myles Turner leh Kairis LeVert te an khel lo a, an an khel thei dawn nge dawn lo hi Wizards hian ka hre lo a, mahse an khel thei chuanin TJ Warren hi chu chiang a, TJ Warren leh Myles Turner hi chu khel thei dawn lo tih hi chiang a, an khel thei vaih a nih chuanin Wizards tan hian an hnawk viau dawn in ka hria, mahse Wizards hi chu off off game nei leh nei lo hi ni ve lutuk a, Westbrook leh Beal ah hian an innghat khawp mai a, an khelh that vaih chuanin Nets pawh hneh thei an nia, an khelh that tluan chhoh chuan mahse game sarih vel hi chu han khelh chhoh chat chat hi a harh vang hianin a sawi thei lova, amaherawh chuan khelh that ni chuanin eng team pawh hneh thei an ni tlat a ni Wizards hi chu, chuvang chuanin kha mite intum leh tur kha hmuhnawm dawnin ka hria a, chuan lehlam a intum tur Warriors leh Grizzlies ah hi chuanin sawi sawi lawk theih chu ni miah lo a, mahse Warriors chu chak kan ring vek a, vawiina Pandit a ka ngaih talk show ka ngaihthlak pawn Memphis khua tih loh chuan khawvel mi zawng zawngin Warriors hi chak turin kan duh an ti a, dik khing ka ring khawp mai a, chhan chu Warriors leh Jazz match up tur te hi en a chak awm a, chuan tah khanin hah tawp ta mai la midang ho kha chu, chuan tukin zing inkhel hmuhnawm tak kan en a, a tir atangin Warriors a rawn khel tha em em a, chutah pawh Lakers ho enge an team an star player ho a bik takin an top three scorer LeBron, Schroeder leh Anthony Davis te a rawn khel tha lo a, mahse enge an system ah an chiang a, defense an ngai pawimawh a, chu chu second half ah a rawn insiam tha chiah a, second half ah Warriors kha 45 points hi an score thei a, chumi ah chuanin an hold thei a ni. Chutah chuanin Warriors hi NBA ah hianin ni 28 na an nia a turnover siam ah hian chu chu an rawn hre chiang nge ka hre lo a tikhanin game ang nge a rawn khel physical em em a, tukin zing pawh khanin nia kan en anga game mi sawi pawh ka hre hnem a call call ham lo a tam tih vel kha ania mahse playoff a ni tawh a khatiang ah khanin foul hi an ham tam lutuk lo a ni a bail out call ang chi te phei chu a awm lo tluk tawh tur a ngaih a ni a whistle hi a dried up hi an ti ve hrim hrim a chuan a game kha han kan analyse chuanin Warriors kha Klay Thompson, Kelly Oubre, James Wiseman leh Damon Lee awm se sufficient minute chang tur thak a ka rin a nih chu. Kha han an khel lova, khati chung khanin Lakers nen khan in fight tawk viau a, chuvang chuan Sakesi a rawn sawi ang khanin future hi chu a tha khawp mai a, amaherawh chu season leh hian hei career thawm te hi a lian ang reng a, chhuah a duh ve tawh tih ang reng te hian amaherawh chu a chhuak dawn tih engmah chiang chuang lo a, mahse media ho in an an sel na thil pakhat hi a ni a, mahse NBA chuan thil thleng thei lo hi awm lo a voina group a ka rawn sawi tawh angin NBA chu players league ania contract kum nga pawh ziak se a chhuah duh chuanin an chhuah thin tho mai a a club hian chu chu Paul George ah khan a chiang em em a Paul George ah kha a sawi kha lam chu sawi zau lovang kan kan sawi thui lutuk dawn aw chuvang chuanin Warriors hianin future an nei tha ka ti khawp mai a an awm kim threp threp anih chuan tunah pawh hianin expert pandit hoin an rin dan chuan nakumah chuan first seed pawh hi an rawn ni mai thei ni regular season an khel than tia an an khel tha thei ang an tia chutah chuanin nie a kan lo en anga hriat anga chuan Lakers game kha han analyze te la Dennis Schroeder hi kei chu ka hmuh dan chuanin regular season player ang lutuk ni hi ka hre ve a playoff ah hianin a performance hi a bon em em ngai lova chuvang chuanin minute hi a chang tlem tial tial ka ringa chuvang chuanin nge hei defense high level defense rong khel thei a bik takin tukin zinga pawh kan hmu a Caruso te chuan Wesley Matthews te hianin minute hi a rawn chang tam zel ka ringa playoff an han thleng sang tak tak te chuan Andre Drummond leh Pau Gasol hi rotation atang hianin nge ka tiang nakina an thleng chho chak lo chak ta zel se big man tha an tum ani lo hi chuan rotation ah hian an tam lutuk ka ring bawk lova AD hi 5 ah hian an hmang chho deuh char charin ka ringa chu chu ka hmuh dan ya tukin zing game kha ye soya tam khawp mai a LeBron James kha NBA history ah playoff ah na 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 chuan buzzer beat hnem ber ani a game winning shot nei hnem ber ani bawk a game winning shot percentage sang ber ani bawk a tukin zing kha atam tak chuan in lucky shot an ti ani lucky shot ani na chin kha oma a chan chu minute khat alo mani khami a game winner a hit khan ta khan minute khat chung khanin a lehlam khan tu man bas a point charon nei to lawa kha khan tak puina ania chu wang chuanin LeBron le AD a ke chu tuin zing in khel ka hu dan khan 100% an ni lo ti ka tianga an game kha a sloppy em em a mai ba ka khanin elevation le an ma ni phur taka strength le nge an ti an health an an health a thalo an an dam ki chiang lo ti kha chiang a hriata chu wang chuan tuna hian ni thum break an nei dona ni thum hnuah Phoenix an tum dona chuta chuanin an nge an in recover man tura ngai la chu wang chuanin tung kum hi chu playoff munom tak tak match kan en chho donin ka hria East pawh kum engemaw zat hnuwa a tight ber tum ani in ka hria chu wang chuanin East lampang pawh interesting dawn em em a chuan West lama West lam chu chiang sa kan ngai ani ta ma se West lam hi player in hiam neuh neuh hian awm wang hianin nge a bik takin Denver te phei chuan an tuar dawn a chu wang chuanin tung kum playoff hi chu a hmuhnawm viau dawnin ka hria cham tur hi a sawi lawk theih miah lo a kan tran ten champion kan ringa chu chu ni mai a ama rawh chu tung kum NBA hi NBA tun hnai season awm tawh ah chuanin enge la tight ber enge champion sawi lawk har ber ani dawnin ka hria ka lo me iron sawi na ki ah chuanin healthy Laker kan ti hrisel kim thep thop Laker kha an la ni lo ti a chiang reng me tu zing game a o sartima som ve lo kong o sartima khanin angai ta hello se o hello hre them o hre the o o lo ve a in khelma saber timila tuna play in bi ka tournament khelma saber islama soi masaila Pacers le Hornets bi ka hian Pacers hi ke chu tuna hri chuan injury nei ma se Miles Turner le Caris LeVert te ma clear ni ma se a player poimo pahnih an guard te dang pahnih hi Justin Holiday Malcolm Brogdon le TJ McConnell hi tha khati em em a Hornets an hne chan pawh kha peina le 3 points a hian i fal takin an hne ni kha kha Hornets kha chu yang team ni ma se an chakna hi asang katia i Pacers hi an score po thare ta an tum le tur Celtics le Wizards in kheli soi le lokila Celtics an chaka kha ta kha chuan Celtics ta kha chuan Jason Tatum perform em em a a khel tha em em a hiama kan ngai Evan Fournier le Kemba Walker kha arong khel ta thu chia Kemba Walker kha arong khel tha em em boka ani kha Tatum in 50 points a deya Kemba Walker khan 28 points vela muni nei ka hria ta po khan ani po hi pain attack ngam 3 points po lom tho ani a chan chu Marcus Smart hi defense a i team balance siam tu ber ni ka hria offense ala 3 points lu thei reuh em em a ama ro chu an mani pahnih in khel tura hian Pacers le Celtics a hian kei chu ka hmu dan chuan pain tak i point mu tam tura hian i achak zawk hi a sawi thei dawn ka hri a ni lo sorry Wizards san chaka Wizards le Pacers in khel tura hian number 8 spot an a in chuna tura hian Wizards a hian i Celtics nen an khel khan Wizards hian paint point nga zo ani a chan chu an guard te pani hi i paint attack ngam ve ve ania Beal le Westbrook 3 points pawh la thei tho ma se chulaiah chuan i ka hmuh dan chuan Wizards le Pacers hi ka rin danah chuan Wizards le Celtics ah khan Wizards an chak ka ring a ka ring sual a Pacers le Hornets ah chu Pacers ka ring a chuan Wizards le Pacers in tum turah hian Wizards hi an chak ka ring a ni a hma chuan mahse tunin khel leh turah chuan Pacers hi an tlang ka ring a chu chu ka sawi duh a East bikah chuan chuan West ah chuan Spurs leh Grizzlies inkhelah khan tukinah kenan chuan a chin khan Sarkis khan a sawi zuai tawh a Spurs chu coach an nei tha em em a players pawh vawi tam an khel ni ni kuma an khel lo in ka hria kumin a rawn khel lehna hian an player hi duh thung sam chiah lo ni anih na takah chuan tukin pawh khan struggle em em a first quarter khan khel hlei thei lo ni ber a Grizzlies home lo ni nen advantage an lo nei Grizzlies khan Grizzlies ah chuan Valanciunas khel tha em em a a chhan chu an ngam lo ni ber a rebound ah leh points ah pawh an ngam lo a Ja Morant a khel tha bawk a Spurs kha chu an naupan an naupan tih la an player kha a inrual khai loh vanga Grizzlies kha hneh lo niin ka hria i chuan kan sawi tam ber tur a topic bikah chuan Lakers leh Warriors bikah in lut ila chin an sawi vek tawh tho a sawi tam pawh ngai lo a Lakers ah chuan regular season ah a duh thun sam lo ni an ni chu tunah pawh hian an in adjust thei ngem aw ka te playoffs ah pawh hian a chhan chu i healthy Lakers kan hmu thei lo ta an ni chu dam kim thapin khel tang seng chuan i champion tur kan ring ber pawh aniang mahse tunah chuan ani tla tlat lo a hemi wang hian Lakers pawh hi i tam takah chuan doubt a tam mai thei ta Suns nen in tum tur pawh ni mahse tukin an khelh pawh khan kei chu Warriors rawn khel tha ai tun hnaia game 15 lo khel tawh khel tha em em an khel tha em em a Curry phei chu a khel tha filawr ani top mai ang MVP tlak ani an ti deuh fur mai leh nghal a a dik reng bawk a an hlau ni deuh hian ka hria kei chu i mentally in chu chu mahse experience an lo nihna leh champion lai lo nihna khan Lakers khan second half ah an in adjust thei a first half kha chu hriat sawi tawh angin an top 3 players an khel tha lo ni chu bakah Drummond hi an lak lu ni mahse palian pawh ni ma an hmang thiam lo nge ka hre lo a an mahni system ah hian an dan vak hi an thiam lo nge ni a minute pawh chang tam lo reng a Marc Gasol pawn time a nei lo a Harrell khan minute 10 chiah a khel a tukin pawh khan a stats hrim hrim an pahnih en hian 3 points a Warriors hi an chung nung deuh zawk a tukin khan a paint points ah te phei chuan chutiangin an tam bik chuang miah lo i Lakers kha ama erawh chu a tha zawk player tha zawk an neih nah khan an chak ni berin ka hmu tukin kha chu chuan Warriors leh Grizzlies in tum turah pawh hian Warriors hian chance an nei a Warriors pawh hi playoffs khel se Jazz nen hi inkhel se ka hmu chak tih kha ka sawi duh a chak zawk tur chu ri tiam har hria ti thei ti kha sawi thei di mai rawh se ka lawm e. Aw a lawmawm khawp mai hei fel fai ngaihthlak a nuam a bank var thlak hle mai Sarina sawm ve leh ila Sarina kha tawng hre thiam aw. Aw Saturday Eastern lampang kha sawi tala pen lampang Pacers te Hornets kha chu sawi tala a mature zawk an chhuah ka ngai a ama erawh chu sawi hmei miah loh tur chu Hornets hi in rebuild lai an nia rin phak bakin kum zah chhungin nge tum hnaia playoff contender tur hisap a rawn khel tha nia sawi vak chi ni lo ania lem melo lampang te kan lo tan ve bawk nia khatiang bawk nen ama erawh chu Pacers lam hi dah hniam chu ni lo a Paul George te hun lai tang tawh hrim hrim khan Eastern Conference lampang hrim hrimah chuan Pacers hi ama chu chak awm zawk an chak ta playoffs khel tawh zawk khan chak ta chuan chumi bakah Wizards leh Celtics ah khan Brown awm lo chung khan Celtics lamah khan Tatum hi chu kan sawi hmeih thei lo a a rawn khel bawn hle a chumi piah lampangah Wizards lampangah Bradley Beal hi rin phak bakin a rawn khel sia sal tawp ni ah chuan kha kha an tuar phah niin ka hria Westbrook ringawt hi a van duai ve thin a Westbrook hi a ruk tak lo tan ve bawk niin a van duai hi a la kal tluang ve rih a amaherawh chu kum dangah te chuan season tharah te chuan khel tha tur a ngai la Wizards leh Celtics bikah kha chuan bum lovin Celtics in khawp an khelh theih chuan kei chuan Nets nen an tum Celtics chu ka la ring a Wizards hi a ti regular season an khelh ang kha an pha lo ka tia enge chhan pawh hi chu kan sawi phak awm lo ta kan chu hre pha lo ta Eastern lampangah kha chuan amaherawh chuan phu zawk khan chak ka tia chuan West lampangah Grizzlies leh Spurs kha chu Spurs hi Tlem chuan an old system deuh lek tawh em aw ka ti ve deuh lek a, tunlai kan generation ang ti mai ila, kan game generation ang te chuan NBA generation ang ah te chuan Grizzlies hi Ja Morant chu sawi hnih thei a ni lo ta. Khami ang khan Spurs lampang DeMar DeRozan ringawt anga leh tiang kha Patty Mills ami khan khami te neu nena han step up tur ringawt chuan rintlak tak tak thei hi lo la ni lo deuh a mawn le aw ka ti a, chhan chu Grizzlies lampangah thaza rual an lo awm ve bawk nen Spurs lampang hian an khan lo deuh ka ti a, ka sawi hnem vak lo ang kha chu. Chuan tukin zing game GSW leh Lakers kha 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 chu play-in tournament pawh ni mah se Western Conference final atana it awm tur lutuk a ni. Khatah khan sawi leh sawi hnu GSW hi inhliam an ngah chung hian Stephen Curry hian a rawn chawi nung em em a, playoffs pawh khel pha lo tur anga kan ngaih tawh. Stephen Curry hian a rawn khai dung a rawn khai ding leh ta. Chumi piah mai bakah Lakers lam pawh chutiang a ni tho a, inhliam neuh neuh an neih karah khati khan match tlem deuh le leh AD in a rawn khelh hnuah tukin zingah tlemin first half ah struggle mah se second half ah tikhan a rawn close out leh thei ta kha tengte kha pawh kha la hmuhnawm a. Chuan GSW leh Grizzlies in tum turah hi chuan kei chuan ka la favour a, chuan GSW in chak turah ka la ring a, kha kha ka sawi theih a la ni rih. Ale, a lo awm hlawm khawp mai. Aw, image pakhat ka rawn dah dawn a, ni kan vaiin tih hian gallery view ah kan awm a, a duh duh kan sawi dawn nia aw, image pakhat ka rawn dang a, nangni pawhin lo hmu tawh mai thei a, marawh chu eh titi engmawni han tih zangkhai zawk nan kan ngaihdan he he image hi enge in ngaihdan ka rawn zawt dawn cheu a ni. I was literally seeing three rims out there and I just shot at the middle one a ti a, rim pathum a hmu a, a laiah ka lut a ni, a laiah ka shoot a ni a ti a, tunlai hei kan ramah James lar em em a, James no no pawn James a tih a va duh tawh lo a, ka tiang deuh khanin fiamthu ah James a hianin rin pathum kha a hmu tlat mai tih vel a awm a, enge in ngaihdan? Han sawi ve hrim hrim te tikhanin kan vain kan lang a sawi pawp pawp ang aw a pela pawh tu tu pawh in unmute vek mai ro oh tim enge ngai dan a last shot kha latu chu LeBron ania i NBA tuna tuna pawh tila the last 15 years anga pawh best player anga kan ngaih kha ni ta a lar sa tawh hrim hrim a amah ni lo ta se ngaihdan dang kan nei nge ti khan ta amah ni van hrim hrim khan engkim kha news ani vek tawh mai a ama sawi ni kha chuan a tak tak tura ka ngai a chuan a clutch khawp mai tih kha kan sawi daih teng kei chu a lut kha lucky shot ani rualin ka tiang tur kha chuan thiam angai hrim hrim chu vangin a mit na chung pawn a lo hmu triple an mi pawh an lo nuai mi pawh khan a a tum kha chu hlah lo a basket awmna kha a rim a rim awmna kha a chiang ani tih kha a lang in ka hria. Dang. Ah. Oh, same. Yeah. Oh. Oh, oh, same saro sa kasi. Ah, same saro, same saro. Ah, ani chuan ah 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 ania ama khan a sawi a ah a shoot zo chiah a reaction kha tian a tia tah khanin a hmu chiang lo tih kha chu chiang mai a mahse khami fall na kha vawiinah pawh an han discussion a tam khawp a Fragrant fall an pe lo kha mak ka tia a chhan chu contact to the head ania hard contact ania mahse ania a then kha chuanin a tlan dan kha ana em a kha khanin a contact kha a ti nat mai hmel an tia mahse officiating hi engtin nge kal zel dawn tih hi ngaihtuah a ka ngaihtuah ti thui zawk a kei chuan kha mi ah tak kha chuan chuvang chu a mitah khan a khawih chiangin ka hmu a chuanin a mit pawh kha hei engtin nge ka tin a sual lo en a ni tian dik lohna a awm a mit lehlam kha enge a mit vei lam kha a tha lo tih chu chiang a mahse aw chuan nie kan kan hmuh angin vawiin an sawi ah pawh game pangai zawh ah hianin Pathian hming hi lam khat khawp mai a LeBron-a chuan hian an ti a mahse Putukin zing kha chu a lam a lam ve tlat mai a chuvang chuanin nie a engtin nge lucky shot leh lucky shot lo ah te khan a inhnial nasa chuvang chuanin a hmu phir ngei tih a hmu phir a sawi ang kha chu a dik ka ring a keimah chuan amaherawh chu nie a thenin a ti der aniang chu tih kha ti an ti a mahse A a fall na zo kha ka ti kha flagrant foul an pe lo don zel ani chuanin i tunlaia an game enge eng ka tiang NBA rules an referee te khan an violate ka tia a chan chu any contact hard to the head hrim hrima hianin a pek tur ani a ba ka ball a tum mi alawa ball tum lo in a a lu a khoya lu mai ba ka amita khoya kha chu flagrant foul nge nge tur ka tia flagrant 1 flagrant 2 an pek ka lo ring zo ka a a atira kha chuan ma se common foul angan kal kha chuanin nakina game ala tang chho dona a nga tinge a hemi game a hian he hi referee te an tia ti hi question hi atam don lu tu referee chung le a po om don chu chu a tukin zinga an pelo kha chu a om lo ka ti chu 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 ka lo hu dan ani e. Midang oh toy te in ka soi du chu a fing ka tia LeBron an khami a pathum ka hmua alai ka tuma an ti vel kha amit kha an khoi sak nge ya a mu phir nge ya a tluk vel kha adera ni lo ti ronin soi fi avak lo khan ti khan amit khan khoi nge ni ti kha aron ti fi thiam ka tia a tlu der kha in fiam na te po Twitter vel in fiam na po kan hrianga kha tiang vel khan na dera ni lo zia kha i tong kam dangin aron soi ning ka hria Sarafina ron soi to a contact to the head ti lui kha a ang ka ti na chana chu a contact nuwa khan a kut kha a la let chung mi lo mai ni a lua contact nuwa khan a phar ngi la alu lama khan a kut kha la da ngat ala da ngat ngat mai ni a wang khanin kha kha chu intentional ani chiang lu ka i enge niang Beverly te class ani kha chu kha tiang deuh kha a Draymond hi van nei ka ti tianga hian playoff zanga te po ami ti la pet ti vel te po hmu lem lo hian ani hi liam thina van nei a kha tukin jing kha chu replay en leu kha ani kha chuanin an lo flagrant kha ani kha ka ringa kan kha en chung te pon WhatsApp a kan ti tia thlai kha i tongkam moi takin LeBron khan min phone nge ni ti soina ang dewa ka ngai sakani atopa mu phir kha chu a mu phir tu soi kha chu hello me. Ni na yeah ne sar da khan ron soi to sar ke sile sar o sar ke sile sar a fel khan ron soi to tho kha group a ne kana ni ye nak nak ma ke ma nge bo khan kha anu a YouTube la hi khami defensive an kol na kha kan en le nge ya mi da chung contact chu om nge ang khan ka ron soi bok nge nge ya YouTube pa ko replay tur kha lo um le bok nen khan khata khan ni a ti ra bo khan a commentary box tam pa po na lo hial ve le le ta ni khata bo khan flagrant foul le session nei tur anga hisap kha lo ni ve to kan rate a rate po re reng bok ka khati lai khan abaro chuni sar ke chile sar a ron so yang che khan cylinder ang pon zong ma se ama chu am station ka tlem chuna lo om ve do ami ta po kana khoi ge ani flagrant ama foul personal foul lo nga bok nen khan referee kan an khong ai ve mon leo ka te ama chu commentary box ka chu ka foul pa ngai to call tur chu ni ti le chu ke chun decision siam thei kan nei chung lo ama ro chu LeBron James ta mit kha chu an lo khoi nge ni ti kha chu ka tianga replay en po khan khata khan ama pon to parong khana rim pathum kam wa alai tat tuma ka kha alu na kha aron ti le ka chu ni amit kha chu lo khoi nge amit ve lam pang po kha claim chu na lo shet ve do ni kha. Join pakhat ti ti na ho na tan pakhat karon da du la chu tuwizing LeBron an offensive foul draw atuma a step in clay an kala an Golden State Warrior an challenge ta khami khami situation che kha in la shriem o ka to lawa 2018 final ami kha KD a drive ina LeBron an lo offensive lo draw le che ka tiang situation che che kha a thleng ka hria khami kola an review kola kha i adikin in shriem nge nia enge ngai dan a review na chance te kha lo om ve to ta kha tiang review challenge te kha om to ta kha tiang kha kha tiang system kha Mizoram te introduce ve theila a thangem nge sake sir ani MSL match commissioner in angin FIBA hianin om challenge thei to fourth quarter a challenge thei to ti te nia kha tiang system te kha soilut ve tai la thingem ti te kha a ti ti pa in minute thum kan la nei sei zau te ale lo me tukin jing bi kha kha kol tak kha Call mi lo se tlang thein ka hria. I contact te lutuk niin ka hria. LeBron a ta kha chuan in acting a tel chianga. I amaro chu ham lo ta se chuan challenge tur a awm lo a, a zo mai tur ani ta. An lo hama offensive foul anga an ham kha LeBron a acting thiam wangin offensive foul in an hama ham chu a challenge thei tak awai an challenge a LeBron a tur le tak angai a khami dik chu. Chuan FIBA lamah hi chuanin ka hremi alo mai a, tunah hian a tih thei leh tih thei lo a hi. I instant replay system hianin a la huam zim khawp mai a, buzzer beater bawr vel bak hi a la huam meuh lo a. Chuvang chuan i hei football lam sawi kai ta ila, football lama VAR an duh loh te pawh hi engvang nge kan tih chuan he tlai ram changkang lo zawk mai ni loin ram changkang ngei ah pawh tournament zawng zawng an hman theih loh vang khan football khelh dan kha khai rual lo an ti a ni. A tiang deuh hlek khan FIBA pawh hian a ti dawn a nih chuan tihna chin tournament sang bik lo siam nih chuan lo siam ni mai thei a. Keini ram atang chuanin camera pathum bawr vela lah hi chuanin thil hi kan hmu chiang dawn si lo a, a then kan en anga a then chiang deuh a lo lang a, a then angle dang atanga bo deuh a lo ni thei a, tikhan en tho si ah khan decision kha a rual khai thei lo palh thei a ni. Kha vang khanin camera bul hnaih a thil thleng chuan van nei anga camera hlat atanga hlat hlat a thil thleng chuan van duai thei ta a ni. Kha vang khan i en theuh theuh kha fair taka result dik tak kan pek chhuah theih dawn loh ai chuan en loh law law khan kan khai rual zawk eng aw tihna rilru chu ka nei. Ka lawm e. Sara fela sawmila chuan kan duh tawk dawn nia aw, hei tlem tawh riau. Oi tei. Ke pawh sa ke sia rawn sawi kha ka tlawm a. Bakah FIBA ah hianin khatiang hmang tur kha chuanin rules hmang tur kha chuan time out hi kan nei tlem lutuk a. Tihan time out a kan chan zel dawn kha time out a kan chan time out na panga kan nei a, pakhat kan chan belh dawn a ni a, time out pali in kan in manage a ngai dawn a, buaithlak ve deuh thei tur a ni a. Chuvang chuanin kei chu ni e, la tih loh te hi tha ka ti a, FIBA ang level ah chuanin bakah kan Aizawl ang level ah chuanin ka ni e, sa ke si chuan camera tlem lutuk a. Chuan khami i rawn sawi 2017 final khami i rawn sawi 6 17 18 final i rawn sawi chhuah tak ah chuan kha call Kevin Durant leh Kevin Durant leh LeBron James incident a tih kha NBA history a challenge la awm hma a ni a, NBA history a call reverse awm chhun an ti a nia.